Ka len denna ah sakei ka kap tih ka han sawi ve ringawt mai dawn em le. Min han hrilh leh hlauh rawh. A kum chiah kha ka hre tawh lo a rei ve ang reng sawmsarih vel kha niin ka hria a rih khat vel kha nge ni. Kan pian hma daih thil a ni maw? Aw, chutah chuanin len hi ka deng a, Tiau luiah hian hemi tun ang hun a niin ka hria tuinu a lo chhuah laiah hian sangha awm duh an ti a. Chumi chhakah chuan leilet neitupa lo a riak reng thin hi a awm a, kha kha ka thlamuanpui ve a. Silai kha ka ak ve a, a thlangah khan keimah maiin ka kal ta a. Ka tum dan chuan lian hi ka deng anga zan thim dawnah kha pa thlam kha putar thlam kha ka thleng anga a ka man ve chhun te ka rep anga tikhan chaw te kan ei anga an tui te tui hnai deuhin ka eipui ve anga naktukah ka deng leh anga ka haw leh mai ang zingah tih khan ka rilru kha ka indah ve a. Chu chu leng kha ka deng ta a tak takin a tlem azawng ip te mawng phah tih vel ngha vang te ngha pum ngha lak tlak deuh kha ka man ve ta a len te hi ka keng a. Tah chuan in lawm mawle sawiin a mi hian an awih lo anga a awm thei bawkin ka hrih ka ring a. Sakei kei lai hi khami lui kam te Hmun hul si tuipui suthla hnuaiah hian a lo bawk reng kha lo ni a. Chu chu a thlang lawk kha ka deng a, aa engmah thawng va a awm lo. A bul chiah ka han thleng kha li kha ni tawh a, lendenna suar ka rawn pel tawh a khami a sakei awmna zawn kha pumpelh a tlanga helna tur kha a nia. Tah chuanin a a tho phawt a, a tlan ta mai ka hmaah khan. A tlan ka sakei a niin ka hre lo va, sakhi nge saza nge ni hian ka hria a, a hnung zawng khan min chhawn a. Ka silai chu ka la lawk a, hnung zui khan ka kap ve ta a. Ka silai mu kha englo inchhinga perek hi silai mu te ka nei lo va, a dung zawng hian inchi khat tling lo deuh hi pahnih ka phuar kawp a ka thlak a. A kah fu van a duh dawn ve. E, chu chu a lo na hauh lo mai kha kha. E, chuti maw? Khan kap kha a mawng kha vawr vak mai a tlan ta a. Hetah vau lamah a thlawhbaw lamah a chho ta daih mai a. Sakei tih reng reng kha ka hre lo va. Saza, Sakhi-ah chuan a lian ka ti si. Saza-ah chuan, Saza chu ni sela a hnu kha a awm kha ka ring bawk si, Sakhi pawh chu. A hnu chu ka en ve a, ka lo hrethiam lo va. A tin A tlan vakah khian maw a tin te chiah hi lei a leiah a lang. Hemi a kut thei kan tih a kut zung tang hnu khi maw a lang lo. A tin chiah in a hai a tang ve lutuk a nia. Chumi silai ri chu a chhak a lei let pa chuanin a khawk ring ve nasa bawk a, a lo hria a. Chuanin Sakei a ni tih hre lo khanin ka chho ve mai a. Sakei kha i hlau thei viau mai a, Sakei a ni tih hria se kap ngam lo vang a. E e, kap ngam nang a. Sakei tih ka hre lo a, ka kah dan chuan Sakhi nge Saza nge a mawng sen kha hnim zinga kha te an tlan nghal kha, phaipuk an tlan nghal kha ni mai a maw. Ka kap a engmah thawng vang a awm lo va chuangin a. Chumi putar chuanin bal balpui lian pui pui hi lo chhum a, ka va thleng ta a, khawi i hlawhtling em a tia a, a mawi tawk kha ka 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 man ve e khai a, i len te ko sawh chuan hnawvang lak tlak tak tih i rawn man a, i va fel ve silai kha nangmah mi hmet a a tia, aw ka tia, enge i kah ka tia a. A mak khawp mai ka pu. Khami likamah khan sakhi a lo bawk a. A tho a tho thut a tlan a, ka kap alawm mawle ka ti. I fuh em ti ka hre lo ka ti. Saza nge maw nih ni ka ti. A hnu en lo ami ti en na a hnu awm si lo ka ti. Phai te chu a chhawk ve si ka ti. Ti silai chu ring riau mai a. A nih tak chu kha bal te kha ei rawh sangha te chu an re panga ti kha a tha deuh kha chhulh tlaiah kan ei ang aw ka pu ka ti a. Kan inkawm ngaih khawp mai a. A ngaihtuah vang vang i kahna a hnai em a ti a, chuti chuan a ni hemi kar hi a ni a hnai khawp mai mautor tluk tih deuh chauh kha a ni a. A tho phut alawm le tuipui su tha tlang khan le ka ti. A va mak ve tun ang hmunah luipui tui hnu in turin a lo kal tih le a ni bawk si lo, sih khalai velah sih a awm bawk si lo. San an rawn um tih le a hnu an awm lo i ti bawk si. A va mak ve mawle, hmuh loh te hi i hmu aniang a, a ti ta a ni. Chumi awmzia chu i mitthi a chiang lo a ni ang, ramhuai eng emaw thil i hmaah a inlar a ni ang tih kha a sawina a nia maw? Hmuh loh hi i hmu a ni ang, a ti a. Khami a tih kha Hmuh loh han tih kha i rin thu ni kap a niang tih tuk ah khan ka in ngai ve a ni. Ka duh lo ve nasa mai a, ka pu dawt hi min puh sawh. Chutiang a dawt mai mai ah silai kap chi ka ni lo. Te kha ka tia ka tum deuh bar a, a hrethiam mai a. Tikhan an bal te chu ka ei thingpui sen thlang te kha a tui khawp mai ka an in ve a. A ngaihtuah ta a tihian rap hi an sin anga mei a nung a, engmah helaiah engmah a zu va awm lo. Kan va kal ang a ti ta. Kal kha ka duh ta tlat mai ni tih pawh a. Ka han kahna khan phai hnim chawr a chhawk te kha chiang takin ka hmu ve si a maw? Aw, kan kal ang ka ti kan va chhuk ta a, a KM khat leh chan ve vel a ni ang. Tah chuanin kan chhuk ngat ngat a, chho pahin len chu ka deng leh dawn nia a ti a. Len te chu ka keng leh ta tho a silai nen, silai te chu ka inthun leh a. Kan han kal heta ka awm a, heta tang hian ka ak a, len ka deng lo va, hemi hi ka den tawp a nia, hetah hian ka rawn kal a, hemi tuipui suthla atang hian a tho phut a, a tlan a, hetiang ka kap a ni, ding chungin ka kap ka han tih kha a han en a, ani chu upa lo ni bawk a, senior bawk a, ka phai To ka han kah a chhawk mi a han en atang khan ehe a tia min en ta nih chu a chek chek ngawih ngawih mai ni. Ka naute i at luat ah thal i thlah mai mai a ni, thlah chi nih loh hi. Aw a ti ta ni, min khawngaih tlat mai nih chu. Eng nge awmzia chu niang aw. A ti ta, ka ti ta, ka rilru kha a nuam ve lo a ni. Thu teh a ti a kan thu, hei i hmu em a ti a, lung chungah kan thu a, enge ka ti, hei a hnu hi a ka ti ta ringawt a, sazuk emaw saza emaw sakhi emaw hnu hmuh kha ka beisei tlat a. E, enge a mu i thun? a ti a. A, perek inchinga hi ka bunga hreipuiin pahnih ka phuar kawp a, chu chu ka thun mai, a ti a. E, a ti a. A han en khan kahna zawng kha e, a kham pheiin A kal hman a nih hi a ti ta a ni. Oi, a va hre thei ve. A hre theih dan chu a kham phei a tih khan a hmul kha tla hnem lutuk a maw? A dung zawng chuan lut sawlh a hmul hi tlem te ta ang a ti a maw? A kham pheiin a kal a a nih hi, a kham phei hman a nih hi. Hlau suh, sakei ni hi i kah a ti ta lawm le. A ka hlauh dan ka hlauh dan chu chhun dan khat vel kha ni tawh a daih in a. Kan han zui dawn emi a ti a, teuh hian a hnai lo lutuk a, ka tlan lo chauh hi nia maw? Chung te chu chhun pachang ah engtin nge hetah hian in inhmuh theih loh a ti a, eng lo in a ti. Sapui hi zanah an vak ve lutuk a, thil seh tur zawng leh ar khuanga tlang tam tak vak hi an ni ve a, chuvangin chhunah an mu ve thin a ti. A chhun mu i rawn phawk a nih hi, a ti ta a nih chu. A awm ai riauin ka hria a khalai thil kha maw? A nih chu, a hmul tla te chu i han hmuh chuan sakei hmul chu i hre hrang ve ta tihna a mi? A, amah khan a hria. Kei chuan ka hre lo a maw? A hmul tla chu ka hmu ve mai a. A sen fak mai a maw? Silai mu tha chu thun la chuan i kah hlum hmel riau mai a. Ni, a mawng bawr a tlak ka ring a maw kha kha. Chu chu ka thil tawn a ni a. Tichuan in haw ta nghal mai mi. Chak reng a. In haw nghal vang vang mai mi. Haw nghal lo ve, thlam ah chuan a buk ah chuan kan kal leh a tlai a ni tawh a. Sangha te chu kan rep a, chhoh pah khan hang so te chu suar a rem chang chang ka han deng leh a. Tlem a zawng ka man ve leh a. A chawng lian te khan kan theu ve a, naktuk ah bal lian pui pui he nei a chu chu a bal te chu ka inphuk ve a keimah pawh khan a zik te nen amah nen chuan kan insem a maw a ngai lo kei che chu a ramah ka riak reng a ka ei thin alawm a han ti tak nan upa a ni a kan inzah sem mai a maw a kei pawh chu bal te chu kan neih phak loh ka ni ve tho pawng purin ka hawn ve mai a tah chuanin Chumi a leilet awmna thangah chuan awm le. Sawi belh ka duh chu dil hi awm a ni. Kham kham zal deuh hi awm a chah chuan dil hi a awm tawp mai a. Ṭiau kamah a nia. Khami dil kha fur tui lianah hian a fin a ka han san thin a, mahsela Hnar nei a lo ni awm e. Chu chu a thuh lam te hi miin an khawih ngam chiah lo a maw? A um dur mai a. Nghakuai te in kam hian nghakhing te pawh hi an awk ve mai a. Chumi dil ah chuan bengchhen te, lung a han vawm te, kut chang han ham vak vak te hi upa pi pu lai atang khan an lo khat tlat mi kha lo ni a. Chumi dil ah chuan pa pakhat a hming chu ka theihnghilh tawh. A rawn haw tur kha khami dil ah khan ram parva hi ram parva ni lo parva tak tak hi maw an awm teuh mai a dil ah khan an cheng a ti a. Chu chu tui thiam kha a nia a van man tum khan a bei nasa an hmul te kha A chelh khan an thlawk thin si, beisei tak khan a bei nasa a, a man thei si lo va. Chuan rei tak te khanin ka um a ti a, a hmul te chu a rawn hawn an ti a maw, a mei te, an thla te, pakhat mah man lo khan a lo hawng a, zan khua rawn hawnah khanin A, an thenawm pitar sawi danin a rawn hawn hian a mithi sa thi thun ang tlat hian a sen a ti a. An va mak ve. Aw, a thu te hi han en hian a hlawhawm tlat mai a ti a. Ram parva, parva khami dil ah khan tam lutuk a ti an han hnial kha thinrim tlat mai a ti a maw? Ka hnial awm tam lutuk alawm ka hleuh a. Mahse ka hawn thei lo va, a ni mai lawm a tia. Khami ngat a khan a lung hel eng a ti. A hmuh loh tur a va hmu nih dawn chu a tawng. Aw kha kha, a tih loh tur kha a va ti a. Chu chu a mumangah nizanah chuanin a zanah chuan mumang a nei a. Ka mumangah hian Chhungkaw pakhat pathum vel hi an lo kal a, hmeichhia leh mipa. Engvangin nge kan ar a dilin min dil lo va, an hmul te i pawh vek a, an lawi tur lawi ngam lovin i dah hlam a. Heti hianin min han ti. An inah pawh an awm ngam lo va, an pem darh vek a, i la hria ang. Kan thihna rim te a nia tih hi min hrilh a ti a. E, khai chuti chu hetianga an lungawi loh chuan engtin nge kan tih ang? An lungawina dan tur te pawh i zawt lo ami te khan ti a, kan zawt lo engmah an sawi si lo va a ti a. Chumi zan atang chuan a hnar hian thi a chhuak an ti a maw? A hnarin thi a chhuak a, ni thum vel a kuah a, a thi an ti. Khami te kha miin an sawi tha duh lo nain tlang hriat kha nia. Khami lai vel kha miin an hlau khawp mai a. A dil a chu maw? Aw, a dil a chu. Naupang nun hlei te pawh lungten vawm suh aw, an ti thin a maw? Tun thlengin a lo awm ang em? Enga? A dil chu tun thlengin a lo awm em? A awm ang ka ring. Kan pian hma pi pu lai tang a lo awm tawh a nia maw? Nih chu. A hming hi an han sawi hian an pawp vek mai a maw? Chutiang te chu Khawvelah hian thil mak pawlah hian a awm ve mai thei a ka ring a maw? Tichuanin a sakei chanchin kan han sawi ta rau rau chu. Hmanzanah khan tlem ka han sawi a, ka sawi zui tluak lo a. Hemi Burma lam zo tuh tih velah kan zin laiin ka thianpa Mirinawm ka tih pa nen bawk khan kan zin thin a. Hming pawhin kan inko lo va thian a, inti ve ngat kha kan ni a. Chu chu Tulawk khuan tihah khanin kan riak a September, November vel a niin ka hria. A vawt em em a, tunge ni kha i Burma Victoria tlang tlawh tupa kha. Sangzela tlau a mi? Aw aw Sangzela tlau kha. Victoria tlang a tih mi dawt chiah Burma ram chin hi ram pumpuia tlang sang ber dawttu a nia. Victoria kha pakhatna a nia, khami dawttu kha Artororo tlang an ti a. Khami va kal zelah khan a inzawm ve ti ti a maw? Hla tak kha ni a. Chumi tlang chu hmanlai hian sap ho hian lo mak khawp a. Mel 12 bangla kha an lo sa a ni, sap ho khan. Chu chu a vawh zia chu November thla tir vel kha a ni a, chutah chuan vaimim hi chu mite khuaah chuanin a rawh tur a chang, a pum chhum ei rual hi a ni chauh a ni. Vaimim te hi a hun tlai lutuk a zawm avang khan maw? Chu chu nia. Ka chuan lawm kan thlen in te kha kan chaw ei kha a han pui khawp a, bel hi char lamah tukverh pawnah hian an dah a, engtik an chhum mi nge niang aw ka ti a, mai an an thlak a, vaimim kha a ni an chhung a, vawk chaw hi ang khawp mai a, hemi bel chah baktawng bel chah kha maw Khatiang vel khap kua vel khan an chhum a ni. Chu chu thlangra hlai deuh ang hian ti an chhin tawp mai a. A chhung han bih la phuan bur mai a maw? Ei ava tui awm duh awm loh. A phuan bur mai a, a hing a teng tha khawp mai a. Chumi tak chu dekchi hang deuh hian nei an va suak a. Chhungkaw ei tawk a niang tih khan an chhuang lum ta mai a ni. Chu chu fian pakhat theuh kan chang a, thingthleng ah hianin ram kha lo harsa ve deuh a niang. Kan han suak a, kan han ei tak tak hlap mai chu kan inchuh hi ni ringawt mai a. Vawk tunlai vawk chaw Mizoram vawk chaw ai hian a tha lo daih a ni. A hnang thlurh mai a. A hmei a pa hian insum kar nei lo in electric awm ve se lo a, far tlem te hian an chhia bati pawh an nei pha lo a. Eng leh eng lo karah kan inchuh hlawm a. A hmarcha thleng te eng ngein an rawt tih pawh hre lo a thim in thim a thuk khawp mai a. Kan zuk zen kan han ei chiah a, kan hnap tla zawih zawih hian kan inchuh hlawm mai a maw. In khan a tla buah buah bawk ang a. A kan ril kha lo ṭam lutuk a, upa inah ṭam chaw a tui an lo tih kha. A niin ka hria, chumi ni chu kan ṭam chhawl a kan pahnihin. Chu chu ka thianpa kha i ti polite a, tlem te in ei a ni. Dekchi kha tlem tih kha a ring a, kei chu ka hawi her a zau deuh a, kan thlen veleh khan char lamah te khan huan te an nei em, eng nge vawk te an vulh em tih kha ka va hawk dak a, chaw bel pui chu ka va hmu ta a ni. Ka ei ngat ngat mai ka han kham kha min hau ve ta. Kan chaw bel tet tet nen i ei ngat ngat mai a, an kham lo vang a, kei chu ka kham teuh lo tunah hian a ti ta a ni. Ehe, kan ei zawh reng kha, kan ei zawh tawh hnu an tlangval leh an nute mi ina leng an lo hawng an chhuang lum an ei ve leh a, Savawm sa an rawn hawn a khian kang leh nghal a, i duh leh vei ve la ka ti e, ka zak tawh tih ang chu. Mikhual te te zan riah vawi hnih in nawn chu a ti a, a mang khang khawp mai. Vaimim rawh hi an phal ang em le tia an rawn hawn teuh a, phal ang tih ka va hrilh kha kut zai zerin vaimim chu an rawn rawh sak a. Thing tha tuah khua an ni a, Zotlang thing tha tak an tuah a, an rawn pe a ei hum hum mai a. Chutah chuan an kan intih sual a kei lah kha ka inti polite eng emaw vel kual khawlo deuh leh pek a, ar pa an nei a ni. Chhunah khan kan khualzin rawp ve si Inti sumdawng ve ta chuanin inhmuh te har a, a hei hmeichhia deuh hlir te an ni ve a, an nuta pakhat te naupang a ni leh nghal a, han tih ang deuh hian in ar pa hi ka lei ang a, a man ka pe ang cheu nga, kan talh ang kan ei ho ang ka ti ta a ni. Kut zai zir kan inzir an lawm khawp mai a, cheng thum leh duluiin an ti a, dului kha ka nei lo a, cheng liin ka lei ta a ni. Thenawm mi an ko va tikhan ar pachal tha tak mai khan talh a, an chhum a kan hlim khawp hlam mai a, keini che pawnah kan awm a, inchhung awm kha A thiang ve lo a mikual kan tan chuan. An rawn dak thin a, tihbur in duh em an ti duh lo kan ti tikhan kan hlim hle mai a, kan han ei dawn hnaih a. Ani an tlangval kha a lo haw ta a ni. Hlim takin nu pakhat khan a hrilh ta a. Hei kan mikhual ten ar an lei a kan talh a tih khan a sawi ve ni tur a ni, an hlim khawp mai a. An tlangval ka thin a rim ta. A rawn chhuak chu. Engvangin nge kan mikhual te in nih kan ar chu in lei a, kan inah chuan in talh. Ei ve rawh u min ti, eng ang mihring ah nge min ngaih tih lam khan a la ta daih mai ni. A khirh zia chu khirh zia chu tawng thiam deuh mi pakhat kha a va pun a. Chu pa chu Paul zir tawh a lo ni a, pawi tawng hi a thiam ve ang reng viau a. Chu pa nen chuanin kan in ani an tlangval chuan kawl tawng a thiam a maw? Kawl tawng kha kan thiam tam si lo va. Kan mikhual te ni a, ar hi an duh a nih chuan Ar hi min talh rawh u ti mai se kan talh mai tur a ni. Tin, a lei duh a nih chuan kan ar hi a lei anga a duh leh a kalpui anga ramhnuaiah pawh an va ei mai tur a ni. Kan ar a lei a, min talh tir a, keimahni chhung min hrai leh a. Hetiang inhmuhsit hi ka duh lo hrim hrim. A ti ta tlat mai ni. Kan ei dawn ruai ah khan kan buai leh ta. A farnu te ho chu a, a an ti ve, an che ngam ve si lo. A tih ngei na kha ka hre lo a, keini chu a tawpah chuan thil tha deuh kha Pathianin min rawn pe ka ti mai a. Keini chu India kan ni a, India danah chuan Mizoram kan ni a, tin Kristian kan ni a, nangni chu Loki in ni a. Loki an intiah zu in hnam hlang hlak kha an ni a maw? Tah chuanin nangni chu Loki in ni, keini chu Kristian kan ni a. Kristian tha mi kan ni a. Vanram kai tur kan ni a. Kut zai zir ngat khan ka han sawi a. Kan thlen te chhung hi kan duat em em, pawisa pawh kan nei bik lo. Kan han ei keini ai chuan eitu in tam daih, keini chu pahnih chauh kan ni. Kristian tih dan a ni tiin kan lei a nih hi. Tih lam khan ka her ta. Anni kha Buddhist an ni a maw? Thenkhat kha Biakinn pawh an nei chuang lo va, kawl len an inhnaih avangin an va zin chang an va Buddhist ve kha ni mai a maw, an kual ta zuin vek an ni mai a hmei a pa in. Kut zai zir ah ka ti han sawi chu va harsa duh awm ve. Nie, chu chu le a tawp a tawp ah chuan kan inrem ta. In pawisa hi ka kir ang che u teh e, kir a thiang lo vang kan ti ta a ni. Kristian tih kha chu an lo hre ve tawh a. Chaw ei khamah khan Kristian tih kha engtin nge a awm? Keini lo kih hi ring lo mi zuin mi hi engtin nge kan awm ang tih kha zawhna awm ta a ni. Mei mei far hi an tuah a, far hi an chhi a. Pawnah khanin Hmeichhe pathum leh an tlangval la chuanin min rawn kil ta piai a, vaimim rawh te kha an ei pah a. Chuta ka complain dan kha a rapthlak hle mai a. An hriatthiam zawngin an inah khan hmanlai British ho sipai uniform khum pai khum ho thlalak kha maw? Fiah mang lo hi frame tha tak si khi a intar a ni. Kha kha ka tan chhan a, nangni lawki zu in ho hi chu van atangin hnakuai an rawn thlak ang a, hemi sipai ho hi an lo kal ang a, inka ah hian hnakuaiin an an khai ang chawng a, keini ho Pathian ringtute hian van atang khianin One, two, three kan ti kan rawn pawt ang chunga ti hian in chho zel ang a. A va rapthlak ve. Chu chu nangni ho chu hemi sipai ho hian an um ang chunga an khai zel ang chu ka ti ta a ni. An mang khak lutuk. I sawi rapthlak em a nih chu. Ka thiam phak khan hei hi i hrilhfiah thiam hlam si lo a, i tawng ve mai mai a, thubuai kan nei mai ang a ti a, sawi tawh su a ti. Ka sawi laklawh tawh bek si a maw, ka thu ka kal laklawh tawh a. Tikhanin sipai ho hi khawvelah tam tak an lo kal ang a, Hei an tiang u mang chunga nghakuai van atangin tam tak an thlak ang a, tikhanin in ka atangin khai ang chunga keini Kristian ho khanin van atangin kan pawt ang chunga one two three kan tiang kan pawt ang a ti a a a an ti ve maw an hre ve mai an ngaithla duh khawp mai a. Khatiang a nih si khan hrilhfiah loh khan chuanin a thih thaih ringawt khan chuan a fuh ta lo a ni. An lungawina turin ka ti hetiang zu hi in tawh suh u. Zu inah chuan khati khan an ti ang in thih hunah thlarau a thawh hunah tih kha kut zai der khami kha kan zan lai tep a ni. Kan inhrilhfiah kha maw? An inhlan ve mai thei em? Inhlan te chuan zu kan in tawh lo ang chuan ti vek. An vaiin. Zu kan in tawh lo vang, Kristian kan ni ang an ti a, Kristian pawh kha ding si lo va maw? Chu chu khalai kan thil tawn kha a nia. A naktuk ah kan kal a lo mawle, kawng lak loh ah chumi Artro tlang an tih tlang chhip sang tak phul ah hianin. Bangla hlui sap ho hun lai in an sak mi kha a lo awm a. Ran te hi Burma lam chuan an chhawr kawp a, sakawr ek leh bawng ek khatiang lawi ek te awm ni nuaih mai a. Thingphek pahnih thum lek hi kilh mang hlei lo hian a awm a, a bang chhak lam te a kham phei zawnga an lo pin kha a ni a, a inthiat hiam huam mai a. Chu chu a thlang lam kha chu thli tam lutuk avang khan a phui deuh a, chhak lam te kha chu pahnih thum bakah a tang lo va. Ri a ngai ta tlat mai ni tah chuanin. E khai a. A piah lam khua kha a hlat leh hnaih kha kan hre tawh si lo va maw? Tin Bangla tlang, Bangla kar khat a nih khan chuan a va thui turah ngaih kha nia. Sap ho hemia an riak tih kha chu hmanlai mel 12 te kha chu a hla ve si a. Kan riak phawt mai ang naktuk zing kan kalna tur chu zingah kan kal ang a. Kan ti mai ang, kan chaw kan va um mai ang kan ti a. Zanah kan han riak a, a vawt mai mai khawp a, pheikhawk nen kekawr tlawn nen puan hlap pahnih mai kan keng a, pakhat kan pha a, pakhat ve ve kan sin a, pakhat kha kan awm zawnah kham pheiin Puan pathum pali chiah kan nei a puan hlap kha. Tunlai angin inphurh luk luk kha awm lo va. Tah chuan lawm le a piah a lang pha deuhah hianin tui khawh thla hi awm a ni. A tla sar sar a, dar khat velah chuanin tui kha a khang vek mai ang maw? A tlawnin var vung hianin thinglung ang hian in tung zut mai a. A va vawt dawn ve a. A chutah chuan a vawt a tin pangpar tual to te te hi buk te te hi a awm a, a mawi em em mai a, amah ram to kha ni ve a. Thing hi sang pui pui a awm lem lo va, a buk tha deuh deuh mai tawi a bawr chhek chhek kha a tlang dung khan a awm zui mai ta a. Zan lai vel a ni maithei, thla hi eng em em a, khami tui khawh thla ri te khatianga a khal tih te kha kan han hriat chian hnuah khanin Ka thianpa chu a hah ve aniang, a mu mi mu duh deuh mai nia, sa tha deuh hi ania. Kei kha ka mu nghilh thei lo a ni, ka dawi ve deuh bawk nen aniang. Thlang lam atang khan mi sakawr hi lo kal hian ka hria a, ka han en kha sakawr elo a ni aw ka ti ka ka thlamuang deuh a nia tirah chuan. A rawn kal ngawt ngawt mai a, ka thianpa kha Sakawr a lo kal ka ti ka kai tho ta a, kai tho han tih leh mah rawn zi tuah tuah. Khama bang te chu bal hiam huam mai a lang vek mai a maw thlang lam kha. Ani ka ai khan a lo beng var a, a mei kha a buk tlat lo a, ani chu a mei lam khan a lo chhut a. Sakawr a nih loh khi, sakawr chu a mei a buk alawm, a mei a te alawm, saw sei a saw a han tih chu a mang an thlak ta lutuk a ni. Eng motor thawm vang leh mihring au thawm leh i khua pawh lang si lo tlang chhip thapah khan kan awm a, nakinah khawvel kal zelah kal te pawhin la kal teh ang a, in va hmu ve teh mai ang. Chutah chuan a thli lah chu thaw veu veu mai a. Tin, pangpar te kha an che siau siau a, kawng lehlamah chuan chhunah chuan a nuam khawp mai a. A rawn chho zel a, kan buk thlen hma daih hla deuh siah khanin a thu ta alawm mawle. Keimahni lam hawi khan a thu lo va, tlak lam hawi khan a thu ta, a han thut chinah chuanin a chiang ta viau mai a, a tial dan te, a awm dan te kha. Tikhanin a thu tlat mai a, kan han en chu kan tho ngam lo a tikhan ka a lang reng mai a, kan inkuah a, pumchher kan keng ve chem, kan chem chu zawi tein kan pawt a, kan inchelh ve a. A rawn chho chuang lo, a chhuk chuang lo. A thu rei em em mai a. Va hlauhawm duh dawn ve aw. A thut chhung kha kan nghak kha ni mai a. A tawpah chuanin. A tho a, a zi tuah tuah a han mar chu a sei zia sei zia chu a thlang lamah khanin keimahni lam pawh ni lo, a lo chhohna lam pawh a let chuang lo, tlak lam vah lovah khanin a kal ta daih mai nih chu. A han kal chu a kan mang kha ang lutuk mei kha khalai kha chuan mei thing han fawm tur pawh kha awm lo va maw dik tak chuan min an lo fawm nasa lutuk tawh a an lo riak nasa lutuk tawh a chinchang hre lo keini ni tlak hnu a va thleng kha kan ni bawk a kan mu tawp mai kha nia a rawn kual kha kan ring em a ni ne a thlang lam leh buk chhak tlam In chhak lam pangpar te siau siau leh ilo vel kha kan en a te khan kan thu tawh mai ni ringawt en a. Sikret kha kan zu a ve ve in a. Tawng ring tak chuan kan tawng ngam chuang lo a, chem chu kan thlah lo khawp mai a, kan intlansan lo khawp mai a. Tichuanin khawvar dawn hnaihah sava te an rawn hram, arsi te rawn tlem deuh tih khan kan thla kha muang ve ta a. A bang te kha chem ngur tang hian kan kuk a, hla te kha kan zai a, chutiang chuan khua kha a var ta a. A khawvar hnuah khanin kan kalna turah chuan kal mai ang le kan ti kan han kal chu. Kan awmna tanga far lawng thum velah khanin tlang ram riak sakap hrim hrim tur leh englo varung te ram ar te veh tur te, sazu thang kam tur te, hruipui zik kheh tur te leh hruipui hnang la hrim hrim kha pa pali nga kha an lo riak a, sakhi te kha an lo kap a, varung te vahrit te. Putar pakhat khanin vaimim phel chhem den hi lo chhum a, var hlup hianin hna a lo bun a, sakhi sa a lo chhum a, an lo kawng chhakah nuam deuh hian an lo riak reng hi lo ni. Rawn changin a chakhat a riak tur kha kan nia, min han hmu kha. Khawi ange in ri a ti a, kut zai zir in kan han sawi kha, min khawngaih a ni kha upa khan maw? Thu rawh te thu zah vawt lutuk ve kha meilum kan aia a kan muthilh te kha chhuak chumi chuanin chaw ei rawh u a ti tlat mai nih chu. A kan ti ei rawh u a ti a, a dang ka chhum leh mai dawn alawm an ti a, an ram a vawh lutuk avang khan Vai buh, hemi kan buh ei pangngai hi maw? Kan ei chuan kan pum a nan ti a, an ei duh lo zawk mah mah a ni. An ram chaw kha vai mim leh buh tun hi ni tawp mai a. Chu chu vai mim den kha an sa chu a rawn phawrh a ti rawh te kan chak rapthlak ve si a kan pahnih khan kan han ei chu ei tak kan ni kha kha ka chhum leh ang a dang pawh an kap ang a ti min thlamuan ve a maw puar takin chaw kan in ei a tah chuanin kan lo kal ta a an khua te kha min kawh hmuh a An khua tangin hla tak a lo ni kha mite ram riahna kha. An khua chu tlai lam chawhnu her deuh ah hian kan va thleng a, khaw lian deuh mai an lo nia. Compounder te kha an lo nei a damdawi in te. Chutah chuan lawm mihring hi kam zan lutuk te lo tha lem lo ka ti thlen in kan zawng a, nurse te an doctor inah te zirtirtu inah te thleng ila tawng te pawh an hria ang a tih kha kan rilru a ni ve a. Ka thianpa kha kawng chhakah inhung fel thep thep Inah khanin luhka pui sang deuhah khan nula a tana kha inhnawih inchei nalh deuh mai pumraw tha sam tliang deuh mai hi a ding zur mai a. Chu chu a nula va biak duh vang deuh pawh kha nia a uar ve deuh a, kei kha chu tlang lam kha ka en ran mai a. Ani a va kal kha le vanduai thlak takin mi tling lo a lo ni ta anih chu. Mi a kha lo ni a. A va kal a va lawn kha a lo nuih ve mai a. Ka lo thleng ang aw tih vawi hnih khat a inbia kha nula kha buai ta. A tawng thiam ta lo cha rak ta te khanin tlangval ho an thenawm khawveng khan an rawn um a. Thianpa chu bak lengin a tlan engti zal je nge ni ka tia pahnih thum khanin an rawn um khan pakhat kha tawng thiam deuh mai. Kal ka tawng thiam deuh mai pawh tawng thiam kha a lo awm a. Enga tinge, enga tinge ka han tih khan a kha pa te kha a sikul khawpui sikul kal deuh tih takah a polite deuh a. E, engah nge mikhual in ni a, mi in nghak a ni hei hi, mi tling lo a nia, engtin nge in tih a rak kha pa kha. Chuvangin kha a chhungte thenawm khawveng an thin a rim a, kan vuang an tih nih kha ti ta. E, min ngaithiam rawh, tawng thiam lo kan ni a, ka ti chumi ah chuan ka thianpa chu huan pal bulah khati an tih khan a va hrilh ve hlam kha a ding zuar mai a, a ruksai nen. Min ngaidam mai lo kan ti a. Tlawm an ngai a hreh tak chung khan min ngaidam ve. A nula kha i hnute khawi em tih te an zawt an be thiam engtin mah min ti lo a ti ve aniang. Ka ti tang khan an lung a awi ta a. Tlangah kan chho va, doctor hi a lo awm a, doctor quarter hi a tlang deuh hlek ah khan chumi doctor chu maw le he mi mam te khua pa hi a lo ni a mak tak a lo ni. Ani chu Lawngtlai thlanga mam te maw? Aw Lawngtlai bula mam te khi. Lawngtlai thlen hma. Aw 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 Thingfal khaw bula mam te lal fapa hi lo ni a. Chu chu a fapa nih kha ka hre chuang lo va maw? Nula pakhat an nei a. Khami kan thlen zanah khan an khawlu an sawbawm sum riat pasal than a kap a. Tikhan an khawlu kham lehlam awi deuh mai khan zu nen sa nen an hmuak a dar nen An ri tlut tlut mai sela hian kap a tlang ang ber an then thiam ngei nen kap nasa mai a, chumi a rawn reh chuanin vawk an tal a zan khuain an lam hlam a. Doctor chhung kha chu mi pakhatin a rawn phur hnawk mai a, pahnihin an chan rawn hleh hlam a, sawbawm sa kha a thau riau mai a lehnghal in a, chuan choka hran te an nei a. Changkang tak an ni a. An nula samuk deuh te hi a awm a. Chu chu Mizo tawng pakhat maiin an tawng duh lo a maw? An thiam lo pawh ni maithei a. Kan thleng ve kha min duat khawp mai a. Buh tun leh vaimim pawlh an chhum ta a. Savawm sa kha Savawm sa awmzia hi ka hre lo va tunah pawh hian a ruh kawl te kha tih ang khan te an kang ta lawm le. An han kang a chhuat lai an chhuat lai dawhkan an dah a, an ni chu spoon fork te khan hmang ta a. An han ei tur kha kei chu ka fimkhur a, ka ban mai lo va. An ni chu chemte nen an ti a, an zei riau mai a maw? Keini kha chemte nei lo kan ni. Min han pe ve kan thiam chuang lo. Ka thianpa chu a eng eng em em hian an thlak a, chaw kan han ei a, a ruh kawl a lan pet mai chu a lo phan nasa mai a savawm sa hi. A ti hrang kha tiang a tete khan ei theih pawh a ni lo reng reng. A duar dar hian in zawm khat tlat mai a maw? An pet chu le rin ang a ni ta lo. A nal bawk si a mawm bawk si a thlah pelh mai chu a kekawr ah a awm a, a mawm tha siat la a chhuat ah. Sorry a tia va chhar leh khan nula an chhar suh ka pu e ka nu an ni am chu hetiang pavalai deuh te chu nu ta an ti maw ka ta te chhar suh a ti ta ni. Chhar loh le voikhat mah koh lo a khatia tla kha ni si. A behbawm kha uiawm a ti si. Chhar le a zak si. An nula chuanin spoon fork in a rawn chawlh kha a rawn zai kha a rawn pe a. Kei chu ka ka e ka mualpho dawn tih kha ka hria. Hmeh ta che hmeh ta che an ti a, kaikung a zan an ei bang kha luite sangha kha tlem te a awm a. Kei chu sawm sabam sa ka ei ngai lo ka ti ta daih ang maw. A chawhmeh kan kai kuak zawk kha puar liar in ka ei. Ka ti ta che. A hmui te a awm te a mawm in a mawm a kekawr te. Khami sariak mawm lutuk kha a fai mai thei lo a ni. Ai eng te kha a tak rapthlak sia maw. A chaw kan han ei kham chu kan in tan leh kan han kal chu An khaw mawng hla deuh ah khan lui te awm a, ka savawm saih kha ka rui a, ka lu a hai tlat a ti. Ani, zu in mi a ni a, khawi lai khan maw thenawm ah khan zu in tin ah khan zu awm bawk si a, lo va in kha nia maw. Chutiang te chu kan thil tawn ve. Thil sakei chungchang kan han sawi tak a, kan han sawi zawm ve teuh a nih chu. Ngaihnawm thian ti chuan in thlenna doctor chu Mamte khua ka ni te a tia min bulah chuan. Chu pa chu maw sorry ka han tih palh chu. Mamte khua a nihna kha kan vengah hian tlai khaw hnuah an lo kal a ni. Chu chu a leilung an chang tawh a, Pu Thanchung nu Mamte Lal chhungkua kha a naute an nih an rawn thleng ta a. Chu chu a nau khan a sawi thin a, Hindi teacher a nia, ka u a lo thleng a, doctor a nia a ti a. Ka ngaihsak vak lo a, Burma lam doctor eng emaw phuahchawp deuh te hi an awm ve thei tih khan ka ngai nep deuh a. Chu chu lawm a nau chu khawsikin a na ta a, Serkawnah a va awm a dam thei lo. Durtlang a kal a dam thei lo. Kan Aizawl kal haw lam kha kawng lakah kan intawk a, a min nel ve a. Min lo ban a, bus ah a thu a, blanket min va lei teh a ti ta a. Sawmi tlung velah sawn dawr, an hotel thlen hma deuh kawna dawr a awm ah khan an foreign blanket chhah kha sangkhat leh zahnih an ti a, ka va lei ringawt a, ka va vawm a, ka va pe a. Enge i ti a? Ka ti hei, Durtlangah ka kal a a ti a. Kan chaw kan ei sawk sawk a, kan kal mai ta a. A lo haw kha ka mi a u khanin a natna kha a han chhui a, Lawngtlaiah cheng 12 man chiah khawsik damdawi kha a va lei tir hlawm a. A li kha a dam ta hlauh mai nih chu. A, a chhan chu Ram mawl, hnam mawl zinga lo awm datna chi hrang hrang lo ti mi kha practical lo lo ti a nih vang khan a hria aniang chu. A pawi tak tak a sang leh sing ka sing a, cheng 12 man a dam theih te te lo ni sela, 12 ngat te chu ka chhuat khat in ka tlar ang mawle te kha tia fiamthu kan thawh a. Chu chu mi tha tak an ni kan inkawm ve thin a. A tawpah chuan khami Burma lam kan zinna a khaw hming te te leh thil awm dan ka han sawi khan a ngawi khiau mai a, keimahni kan nih chu a ti ta ni. Ehe, khatah nula tawi deuh, samuk deuh kha tu nge ka ti, hei hi nih hi pasal a nei ve tawh a hei a ti a, fa pathum a lo nei tawh a maw, pumraw thlapui hi nia. Aaa, mikhual te chu kan thleng zing a tum in nih kha ka hre lo va a ti a, a lang tam ve duh lo va, doctor em em kha an awm ve ang maw? Kan han zawt chu amah kha lo ni reng a, a pension hnuah khua leh tui lamah tiin an lalna tlang lamah tiin a lo kal a, Lawngtlaiah hian damdawi dawr a hawng a. Hman kum deuhah khan Min boral san nghe nghe a. Tun thleng pawn a fanu ten chu dawr chu an nghak a. Concrete building te a sa hman a fel takin ro a rel a maw? Khang kha kan vah vaina kan va tawn mi pa kha lo ni reng mai nih chu. Khawvel hi a mak khawp mai. Kan men zawh takah chuan kan sawi fiah law law a nih chu. Fa ngai pa a ni a. Chu chu zain tan chuan ni mai teh se a. Awm thin hle, kan hriat te ngaihnawm.